nitharmin petu kan Pathian hena lom thuam sela hunhuna hian Pathian pâwlna hun toy han mang ho le ila chanchin thama thaya ziak bung rukchang somni phani le somni pathum thu ilongai thlang u taksa khawnvâr chu mit hi ani chuti chuani mita fim chuani taksa apumina eng chuakang imita chia te ro chuani taksa apumina thim zo vekang chuti chuani chunga eng chu thim ni sela thim chu avana sadon em kan lali suan taksa khawnvâr mit poimo zia helaya hian min zirtira mit azir hian taksa pum puidin muna thaina che theih ani ti tepo helai hian chiang takin min hmu tira taksa khawnvâr chu mit hi ani atia helaya khawnvâr ti hi Greek tongin luknos ti ania chumi om zedang chu eng ti te ti eng tu eng petu ti na te khania contemporary English version Bible chuan tukver ti in helai hi da a tukver chu kan ria a eng lo lu na nia tukver a fim that viawa tukver a fai that viau chuan in chung kil tin mai kha a en thei thina amaro chu tukver a bal viawe ro chuan in chung chu thim rui thina ni ti kan ria a chu tiang bok chuan mishing ril ru le tharau chun ena a omna turatan hian mit tha mit fim hi apoimo a mit risel mit dik hi apoimo ani ti hi kan lali suan min zirtira ti chuan helaya mit fim ti hi Greek tongin haplus ti ania chumi om zia chu single amal chawa om felnal hanti nate tin mumal dewa da fel tu manan pol buailo fel fai taka om ti nate ania tin New International Version Bible chuan risel ti ina da a chutiang mit chu kan nei ani chuan engmai dangina apol boilo mit fel fai mit risel tak mai chutiang chu kan nei ani chuan kan taksa pum puin kan taksa kan rilru kan tharau hi ti enina om thei ani atia amaro chu chutiang ani lawani ro chuan thim narap thak tak mai kha kan chunga a thleng thei ani ti hi lali suan helai thu mang hian min zirtira tum chuni in na hriatani ti chuan mit fim poimo zia hi tukina hian ti zong hian han zirzui ta ila kong ni in soi ta ila ama sa zoka chuan kan mitina hoilam afu chuan malsom na van nei na tam tak eng thol na tam tak kan chang thei ani petera khala li suan tui chunga kal tura a ko lai khana kal ve maya amitin isualama en chung chuan a kal mai ma se amit man dana diklo ta a che vela tui phone te khatilam thil hlau om tak mai tui finria thuk tak mai lam an thlir chi ero ka chuan apil don tamaya lali suana kai chua angai te hialani tipo kan hriat kha tin zol nei mi ka le khabua khan bung sari na khan kan hmuwa Israel ho sual zia kan hmuwa an bol hlo na rap thla tak mai te thisen chua an hrat zia te mtin mani u nau te po ave an ve thin zia te thil thalo ti nana an kuta them thiam zia te ho tu ten phu tan nei zia ro rel tu ten tham man ngiat thin zia te million te an du am zia te khatiangang an zinga mi thaber po buar ang chowan ni midik ber po hnim hling nei ai nan chezok ti in Israel te sual na kha mi ka khan ron tlang au puya amaro chu tiang tak maya boruak ha thak le sualina annan vel na kara chuan ti hian ron ti ta a keiro chuan lalpa lam ka enanga ka chandam na Pathian chu ka nga kang ka Pathian chuan mi ngai thadon ani o ka mel ma midiriam mai su ka tlu khun chuan ka thole ang thima ka thut po in lalpa chu ka tan eng ani yang ti in aron au chuak ta ani ti kan ria a sual na chi rang sangina abo buaina kara Pathian lama en tlat khan thima ka thut po in lalpa chu ka tan eng ani yang ati ani thim zinga po eng kan hmu theina tur chu lalpa lam kan en tlata kan mitin lalpa lama hoi tlat chuan thim zinga eng kan muzel thei don ani ti hi kan ria chiana ta na poimo a chuwan chuan kan mitin enge a hmu thin englam nge hoi thin ti te po tun huna hian in en fi ila hei tun lai khovela abikin mizorama phei chuan kan mel ma hian thiam tak hian min beini hian a hriata rongbol tu in kara in soi chiat ton nate in eilo nate rongbol tu thatak mai tur po ati fu lo lai hlek soi pun vak mai te thusil tu thatak mai te po an soi sual lai chan tlat mai na te
ei tur mu ai chuan adik lo lai lo dap kat mai ang zong hian kanin chang na sata em maya rong bol tu nun le rong bol na feel po hi a ha thak em mai ni hian a riata chu tiang chuan mi thatak mai te po mi in petak mai te pathian ina man em mai te po an chiat na lai hi kan thlir na sa em tamaya chu tiang ang kara chuan kan oma chuan min ti ha thina min ti topic thina ni pastor te po koshan upa te po tin revival speaker te po kan tia missionary te po rong bol tu sang te po fel tak le thatak tak an om tin kan soya amaro chu ti lai kara chuan an sual na lai le an fel lo na lai chan chin ro chu phor nuam hi kan ti le em thina chu tiang chuan mi chak lo na lai le mi that lo na lai hi kan soina sa a vei po kan vei ni po na shiat amaro chu khatiang khan enge min thlen kan ti chuan chung ri la min ti pik tul mai thina ni ipik na min thlen thina ni kan chung ri la ti thim thina ni chu ai chuan lali su kristalam en zelila en tur dik I sualam hi hoi zelila chu ta chuan thoven na alo thleng le thina eng alo thleng le thina ni ti hi tun huna hian kan ria ta poimo in kan ria chu van chuan kan rampo hetiang anga sual na chi sang ina min nan lai te boruak ha thak takina min nan lai te hian kan taksa kan ril ru kan tharau a thoven theina tura tan chuan a sual lam ringot le a chelam ringot thlir lowa kan mitin lalpa lam a hoi zel hi a poimo ani ti hi tun huna hian I thar le chewang tina dot le a chuan mitin a en tam a zirin kan nun pum pui hi ti dang lamina om thin hei wang tak hian kan mitina en tur po hi thlan film khur hi ngai khop maya hei khovela film tam takan siama ramtin deuh thoni ka ringa hi hian film censor board hi kan nei vek maya hei India rama po hian Central Board of Film Certification kan neya film censor board tin kan soi mai thina anni chuan film lo chuak thar kha uluk deuin an lo zir chianga eng ang rual ho en chi nge no pang ne na en ho chi ani em ti te kum chu ti za chin en tur ani em puitling chawin an en tur chi ani em ti ang kha uluk deuin an lo zir chianga tiang khan an ron khir thina ni hei hi chan chu enge kan ti chuan kan mit mu hian sual lama min hruai lut theya mishing min ti chevek theya ni ti hi khovel mi thiam te po hian an mu chiang em maya chuwan chuan kan mitina a mu thei ang zong min chhop sak mol ringot hi an thil tu mani lowa kan mitina thil thalo lama lo mu tam viau kha chuan kan nun pum pui kha a thalo lama herina om theya ni ti an riat chiana wangin film te po an sensor thina ni ti kan ria ani tin misinga hian hriat na panga kan nei an ti thina nara rim kan hriat na te tin leia kan tema kan hriat na te tin kuta kan khoya kan hriat na te tin kan benga ri kan hriat na te tin kan mita kan hmuwa kan hriat na te hi ani antia chung ho chuan kan thuak hian chom ta chur maya ti chuan chung zinga chuan mit hi tho hlok berani antia information za som sari le panga hi thuaka thon tu chu kan mit hi ani antia abak za som ni panga dang kha kutte narte leite beng te hian thuaka hian an tho ve chawani ti in an soi thina mit chu a tho lok le ani a chian em na chu kan kuta kan khoi kha engtin nge om ti kan shereng mi alawa thil rim kan va hnim te po kha engtin nge om kan reivak lawa kan thei ngil le mai thina ni tin kan leya kan tem te po reivak lawa om dan kan thei ngil le theya kan benga kan hriat te po kan thei ngil le thei thin amaro chu kan mi ta kan mu to ngat ero chu mitha cham zui le ngala kan thei ngil mai to lawani chu chuan thuak lama khan bu khuar tir taklat maya chu tiang chuan ya wangin kan mitina mu tam ang khan kan nun hi chomin kai herina om thina tharum thona lam thil kan mitina mu tam viau chuan tharum thona lama kan nuna kai hruai mai ani hurna lam thila mu tam viau chuan hurna lama min kai hruai ve mai ani chutiang zel chuan thalam thil la mu tamero chuan thil thalama kan nuna kai hruai thina mire thei ne na thil pelai te mi tan pui lai te mi ten thil tha an ti lai te kha kan mitina mu tam ve thungero chuan kan nun kha tiang ti ve tur khan min kai hruai thina kan mitha acham renga kan thuaka acham renga chutiang lam ti ve tur chuan
min zirtir thina ni chuwan chuan he kan mit poimo zia hi kan la li su hian a hrechiang em maya taksa khawnvâr chu mitani I mita fim chuan I mita hrisel chuan I taksa a pumin na eng chuakanga I mita chia te ro chuan I taksa chu pumin a thim zo vekanga te ani kan mitin a thlir tamlam kan mitina a hmu tamlam anga zirzel hian kan taksa pum pui kan taksa chu ni lo kan ril ru le kan tharau theng mai po hian ti thatin a om theia ti chiatin a om thei bokani ti hi tukina hian kan hriat thar le poimo a chuwan chuan imit a hrisel lawa chelam thilalom viau chuan kan mit hi kan khawnvâr kan taksa khawnvâr min ti eng tu turani sia thil thalo lama lo lom tlat chuan min ti eng tu tur ber khan thimna min thlen don tlat mai ani amaro chu tiang nilowa thil thalam maloma kan mita hrisel thata a thalam a entama a thalama hoitam photero chuan kan taksa mai nilawin kan ril ru le kan tharau thleng hian ti thatin ti thovenin ti enin kan omzel don ani ti hi tukina hian kan in hriat thara poimo a chuwan chon kan mit I mang thiam thewang u hei tun lain lockdown te kan tur me ka heng huna te po hian YouTube lama te tin film kan endu thin lama te heng anga po kan mit chom tu kan mita information ron thun tu hi enge ni thil thalam nge thil thalo lam ti hi ngai tu ila a thalamin kan mita chom tam phot chuan kan nun a choi kanga kan nun na ti enganga kan taksa kan ril ru kan tharawa ti enganga amaro chu thalo lam ringot mai bol hlo lam le thil thalo lam kan en tam viawe ro chuan ti thimin kan omanga chatuan boral na thlenga hnu luin kan omang ti hi a hlawom em ani chuwan chuan na kan don zel theina turatan kan mit hi thil thalama I mang zelang u pathian na thu kan zatan malmin som sakro se amen ni man nuam vek ule